Dawn tliang channel min lo thlir sak le tu te in zawaiin chibai le vek ule katnar hi a ping dewa min lo hre thiam sham sham ula kan thon thu ngai thlak lai ilo ngai thlak chun zom le ang English ho kho chunga kan zalen ni machaber kan chen dan chu nimin ang main engkim kan la shefel le a ril rohlim le lom tak chungin muntina kan wak lora electric eng rui noya chuan zalen kan ni in sherengin kan hoi thoveng vi a bartin chu nula rwal nal tak takin an ngak fer fura long sipai an tamin nula ho chuan an pak chuang bik dewa tik tak chuan keini po min pak ve tho pak ti tongkam ka mana wang chuan Paris te le Havre te le Marseilles khopui nula inti ho mui sen lutuk le mengdur hong sam cheidan mu mal nei lo le mal lang thui thei tak tak ho anga chuan loda suang che mi echa ka sum nei om deuh pa him hiam chi an ni lo mi khwal kom hlim thiam tak ni an tum mai ani nam le chi lama chuan Trinidad nula ho chu nam chitin an ni deuh ber ani Chinese te African te sen no chek chok sambuang theng thong ang chi te Javanese te le Hindu te le Chinese te sen kai chi te po an tam mai Lebanese Roman ho ang maya nar bang nal le mai thlak tha nutebu yai om lo tak tak an ni ber hloma heng ho hian pangpar an ngai na em a an sampu dum nal hlep hlopa chuan an ton deuh veka heng nula ho mitmeng dum nal fia ke kok ho mil le chezia nung chang reng reng a hian hlem hlet na a om lova an dik em ringot ani zana electric eng pheng phelep eng 11 an ver lat lat ang mai hian bartina mautore tenen chuan kan ver lor zar zara barte deuh pakhata lo le tuma kan pan lai chuan biak in kuta sana lian chu ka han mu a dar ni alori der to maya kan tilu tok to ani zalen na zan mang ve po ni te rengila thlen in te po an za om lu tok to taxi kan la a kan chena hostel pan chuan kan tlan ho ta wanga zakle in thashung thiam lo in ti tak chungin kan lota Salvation Army meiji officer pakhatin min lo hmaka a felin anel om hle a English tlem a sha a amel chhiat lo ba ka a fela a hoi hom em awangin mi a betlang nel thei zoka kan pindan chabi min pe a kanin mang tha ta a khuma kan lon fel ti in mautore ta chuan papi heti maya heti zozai min petu pathian nena lom thu kan soidon lom ni a hanti a ke chuan olsam pola takin I pathian nena chuan lom thu min han shil sakve ta che fel tak nil nei tak chu ani himole kalauti maya anung chunga phuma ka oma ka thlan lung sheu chuak le a khovel enga ka han leng ve le ta chu om ngai na bar ka shelova makkati a ka hel hol hel kham emoni po ka soi thiam lo engmoti takin ka sahala mut sai reng ka rel theilova kan hun ton te chu kamit thla a aronin lar zut zuta mana ka omte ro rena pindan chungte concierge gerai tan ite phar hote Saint Martin de Rete Tribolier te Jesus te thlipui ro pui van on te chu kamit thla atang chuan noi re ka han tum te thina ma se ka ngai to na thinlung chuan chute main a thla do der lova hokos shamri te thlipui rum vut vut te ton maya kan chhuat san tak bar chunga violent rirai rai te chu ka benga ain pol vek to a zingdar soma chuan kongkhar an ron kik thomin minti hara pubawena aloni a nui chungin chibai u in lamu ni mo nizan hun in mangma mem aron tiluta ke chuan chibai mangnuam te reng mai kan mangnuama kan hlima kan lom lutukin amoi tok dona changpo kan lo she to lova min she thiam emang chu kan lo ti chau tho baro ngot mai ani ti in kalo changa ani chuan shat thiama thiam lo tur engi om tlaiwar thak ma ula kan she thiam lutuk ta tang che o in zalen na zan ma saber in han mang ve chu ngai thiam lo tur thil emni angle police station a kalpui tur chewin karon kalani danin a phallo angin in ron lut ru ni ti inwa in phat a fel berang chumi zuwa in chian pa kan le anga tokin khan an x-ray a result a hriat to in karing ati a
chhawng hnuai lama kan hanin zui thlak chuan Salvation Army hmeichhe officer kha alo duty a chibai u thian te u Port of Spain chu in hmang nuamin nuamin ti em ti in min lo zawta nuam kan ti thu le mi te fel kan ti zia te kan hrila tichuan hostel atanga yard sahnih lek hla police station pan chuan kan kal le ta zela kan kalpui ami lian boka police ho chuan salute min lo pe thak thak zela an salute pek dan ero chu adu da hle thinin ka sha office pindan te takte te tam tak kan pel hnu in an office pindana chuan kan lut ta a an ni chu an lo tho thwaya thutna te mi an ko hmu a chibai te kan hanin buka thut kan rem fel hnu chuan officer chuan thupuya kan lu hma in thil tlem zo du cheu kaneya kumeng zat nge in ni min shil theim hoi hom takin an ti a ke hi ni ruk kani a ka thian pa hi som pakwa ti in kalo chhanga enge in ti swal in tan chan an tele a twal that ti in ka chhanga engchen tang tur nge dam chhung ba ka narim thok kutman in nimo an tele zela ke chu nilo ti in kalo chhanga mauture ta chuan ke hi chu kutman kani chuti lai chuan kumsom pasari chau kalani a alo ti ve a officer chuan England chuni se khailum in nge yang ma se French ram ro rel dan thuwa keini British mi chuan lo soi ve tur kan nei lova amai ro chu an lung in tang te an ram pen hli a an da dai mai hi chu French te ang ram changkang te a chuan amoi zan lo dewani chulam chu thushan ni se tang tlan chuak in ya wangin British ram ro rena thlazar hnuaya chuan khoila ya ma in arem don lova chuta chuan helaya in du wanga in theide tur kong dapa dote min shila mi bum in tum chuan a fel lo hle theyang nangma ni chuak tu tur jok chu ani theidon si a Port of Spain a hian ni som pariat chung chu in ha chul phal ani anga longleng la chu thatak mai neya longchol hmuna hian kalak chho teranga siam that ngai te a omani chuan Royal Navy na thok tur ten anti sakang chu in kal chunga in mamo tur cho kan pa yang chunga compass le longmi te map bunen South America engemo ber ramin an lo pum thei chu karingani engpo ni se Venezuela rama kai lawang chu an lo man chuanga kumni khat an chhorte te ang chunga chumi hnuwa French kota book an peker le ang chu in thil ti swal chu alian hle maya ma se chumi wangota in nun chiat len chu kadu hau lova hei tlangwal thalai tak thisen chak thalai in ni a chu wangin kum khotlai tluana thiam lo chang ni chu in tan tor a harin du po in du don lo ti a shata ma se thiam lo an chan renga miswal ena an entlat si cheu chuan in nun po in chiat pha chin alane nge yang ti karingani mipa ngai ni vele theitura khosa vele tura kapui theina cheu hi chhuan tlak le chhuan lamzong ani hau lo ka thei ang anga in har satna kapui thei zel cheu chuan kalom zong tak ani ang har satna engpo in nei chuan minron phone don nia ati a bel a metri a civil pakhat aron lota chu chuan pindan danga min shwaya police rual form hale halavin na anlo thok supa an zinga pakhat chuan zona te min zotin kan chhana te chu aziak lo zel boka engte torin nge china data in lo kai chollok nan kan hmang mai ani e longchhiat kan toka kan laklo bok nen in ron tlan chwa donin poikhoi in neim tha in neim tuma kan hliam na lutuk lo engtin nge an hliam na lo ti in shat kan ron tlan chiat ma in kan shamanani kan kumzat tan chan le tan chen turte min zo angin kan shil zela kan case la tu chuan china data hian ni som le pariat chu sarkarin ha cholnan in cham a phal don ani chumi chung chuan in du du na a zalen takin in wak vel theyanga in chen na in thlak don chuan min shatir masang cheu Sergeant Willie kani a hei hi kakart phone number in lamle office lampo alan kha engpo in chunga thlengse pui in ngai phot chuan minron phone thwai don nia ati a damdoin lama pubo wena chuan min shwai le ta a klausia da chuan kan hmel han mu chuan alom le a
aril ru anata sheomati kan hlawa wangin nizan lam hun kan mandom dan te chu kan shil du lova zalen taka ni son pariat chung khosa thei kan ni chu kan shil chuan mak ati hle jok maya tu ma ven lovin mo a han ti a o ven lovin ti in kalau changa awamak kher em vele ati a puwa wena chuan cloud siata enkol tu doctor chu a hat kawa doctor chu x-ray film nen aron kala cloud siata hena chuan ike hi tu po rem nge a han ti a kathian te nen hian ti in alo changa doctor chuan in pot rem tha ema siam le chuan a ngai lo thirin them kan do anga ikal thei zui ti ti mayang heto om zel nge idu a i thian te bula a han ti a cloud siata chuan a rem chuan kathian te bul om kadu ang alo ti a doctor chuan naktuk zinga i chuak theiang a han ti maya kan lom tlang le ani atuk zing ni chuak engmoi tak hnuaya kan chena hostela kan thian za thuma kan han om kim theita chu kan hlim le mai kan taksa a that tlan dan te kan soi hawa tuipui zawa thui takla kal le tur kan ni awangin kan lom tlang zwala kan tho chu kan hun kalta a alu don ve le chuan chulam chu theikhelin kan tun din hun le kan hun local le tur lam isoi zo kang u khoiram nge kan panang Colombia a Panama a Costa Rica a khoiram nge min lo pom thei tur pubawena zotila afin thlak berang kalauti a karot na chu moderate le cloud set chuan tha anti a an pom thlapa ti chuan pubawena chu Port of Spain a office a phone in biak katuma alo om lova a chena San Fernando lam kan phone le a afanu in milo changa revok lo kanin biak nu in Mr Henry in hostel bulmai Friends Market atang khan San Fernando ron pantur bus a oma ron leng ta cheu vo in chonu chu in komang u aron ti boi na pa ka chan ve ma in kanunen kan lo be se don cheunia ati a phone chu ada ta mi a ti chuan keini pathum chu su tharnen San Fernando pan chuan kan thok chuak ta a in kan pathen chuan min lo lom em maya mani in thleng te chok kanin chana kan hlim em maya kan thlen tera tanga avo in thlenga kan chunga an thatna zo zai chu pathianin rulmol ro che car a hlatham wangwang ngei mai Colombia longchol na hnai ber Santa Marta chu mel zasari somni ani a Panama thleng turin mel sangkhat zani Costa Rica mel sangkhat zanga alani cheu chutia kan lo soi ho nak lai chuan pubawena aron honga sarkar hotu te karon bekwala kurukawa ni khat in ha chol an phal ani chu minshil danin Colombia chuan tang tlan chuak te en kol dan tura engma dan an nei lo Colombia emo Panama a emo mundanga po toipui lamatang chuan tang tlan chuak kai an la om lo ani chuwangin an lo ti dan tur cheu chu rel chop ani arin om aron ti a bobowena fanu Margaret chuan thil pakhat ka hre chuake ma se mel sangkhat zani zeta hla ani aron ti chuaka apa chuan chu khoya nge ti in alo zo thwaya British Honduras governor khu baptisma kanchan laya sa kholama mi kai shwai tiam tu ani a apui thei chu karengani ati a ke chuan ka thian te pani nena chuan atha kan tum tur chu British Honduras ani ka han ti a British Honduras chu chhimlama Mexico in aria chimle chimthlanglama Guatemala British sarkar ram opani Margaret le anu troi omna in chonu zong chu kan kong tur ko kin map kan bi a kan kaldan tur chu hetiangin kan ruwa man china kai masak ber na tur chu kurakaw mel zaruk kai ni na kurakaw atanga thlerkar kan mu masak bera kai thumna British Honduras a tuipui chunga chuan enge kan to don tluang takin kan kal theengem soilok theani lo wangin in Vietnam police havin cho min pai ba ka sachin sangachin thlaichin le jam tamtok pai belela kan ti a tlailama chuan kan kalma a molenge tiamin Margaret tenu fa chu kan trin san ta ane tuna chuan ni som lai kan lo cham to a
Klausia ta pawh chu muang changin zawi muangin a kal ve thei tawh a kan cham chhung zawng chuan zantin kan leng chhuak ve thina bar tinah kan chuang kai ani bera mitinin min hria a khawi atanga lo kal nge kan ni a khawi lama kal zel tur nge kan ni an hria mahse mitin chu kan chungah an tha em em a tang misual tual thah hmang chu midik pa ngai komin min kawm bur bur veka tuma in mikhual enin min en lova bar te pawh chuan kan thil eile in man te chu midang aia tlawm vekin min tih sak tih ka hria chutiang bukin nula te pawh in kan lawng chu Royal Navy ho kutah a awm a a rawng te an hnawih thar a puan zarna ban ngul pawh chu zang tha tawk thir a dawm khawngin min thlak saka puan zar thar min zar saka tin thli lo kalna lam kawk tu puan thui zuih pawh chu a tharin min thlak sak bawk a captain pakhatin compass tha tak leh map bu min pe bawk a kan chhuah hma ni hnih ala awm tih in pubawen a chuan police phalna in tang tlan chhuak ve bawk kar hmasa lama an man mi pathum te chu kan ruala an kai ve kan phal leh phal lo min zawta an soidanin Venezuela pana an kal lain hemi Trinidad hian an chawl ve a an thian te chuan thlimin an lo relh ruk santa ni in an soya ka ring hlel deuh hle a mahse kan chunga an that em awangin le an ngil nei em si awangin a han hnial chu ka hre ve si a thu ka soi chian hma in keimah nge in hmuh ve ka dil ta zawka police karin station ah min hruaya sergeant William min hmuh puya keimah a biak ka du awangin Willie chu min chhuah san turin ka ngena a chhuah hnu chuan religious in ni maw ti in kan zawta nilo Bernards kan ni ti in pakhat chuan min lo chhanga enga ti nge police hma ah religious kan ni in ti kan ti le a thil sual te tham deuh khoi tu chu thil lian tham khoi ai chuan mi an duat deuh kan rin awang ani ti in min chhang le a chupa bawk chuan mahse kan ring sual deuh ni in a lang nang engei ni ti in min han zawt le a Bernards kani kalo ti ve a mahse kan va hra si lo che ve convoy nu hnung ber zinga khan katel hei chief of police in kan ruala hruai ve tur cheuin min ngena keini pawl chu pathum kan ni a nangni nen chuan paruk kan ni dawna kan hruai duh lo cheu chuan friends lawng hmasa berah thon ker leh cheu an tum ani soiduh in neiyem ti in kan zawta tuipuia han in kar chhuah leh chu hrehna chan tha te kan nei tawh ani kan hlau tawh i ti law law zawk ti ang tian ti ta ela in ruala chhuak angin kan lang anga in lawngah pawh chuan kan chuang ve nge yang amaerawh chu thliar kar leh lamah min chhuk tir leh dawn nia a han ti a nilo chutin ka ti thei lovang engah maw a chan chu kan chunga an thatna leh ngil neihna te hi chutianga dawta buma ti der tur chuan aman ka ti thei lo mahse tang tlan chhuak theuh chu kan in duh sak tunin kan in pui tawn tur ani dawn lawm ni adika lawm mahse tang tlan bo theuh theuh pawh kan in ang lova an lakah nangni leh keini pawh hi kan in ang hauh lovang ti in ka chhang zela tichuan friends kutah chuan mi i hlan let tir leh dawn tina ni maw a han ti deuh ngata koroko kan thlen hma chuan in chhuk ka phal lovang ti in ka lo chhang le a an zinga pakhat chuan thina ko tlanga danon leh chu ka duh tawh lo ani a lo ti a i ngai dan chu adik ti ka hria mahse lawng hmel hmang te pawh saw ve en ve ula ka lo ti a tichuan sergeant Willie howin kan lawng en tur chuan kan kal ta a hmel an hmuh chuan an ral muak thar ve leh ta ni ni hnih chu a liam leh tamaya chumi tuk zingah chuan kan thian thar pathum te nen chuan chhuak turin kan in siam ta a engril rupu nge chu ka hrelo na in bara nula tam tak chu mi thlah turin an rawn chhuaka pubawen ate chhungkua pawh an rawn tel ve a an zingah chuan Salvation Army captain pawh a tel ve lawnga kan han lawn kai dawn chuan nula pakhat chuan ka biangah farewell kiss mit han pi a Margaret chu alo nui har hara Mr Henry iwa tran tha em em ve mole ti in min lo chai fiama mahse amit mengah chuan thik thu ka hmu tel tlat mang tha u in vain mang tha u khawela hian kanin hmu leh tawh lovang mahse chatuanin ka thin lunga in dai dawn lo ni dam takin mang tha u kan chunga in thatna zo zai te kha pathianin a ro lang cheu ti chungin kanin kar chhuak ta a
tlai darli a han rik chuan min thlah tu ho vau kamading romul vai po chu a hmuh phak talawa thli chuan kan longpuan zar chu a chem fu hle a kan hmalama tuipui phone vel sang tam tak sut tur chu kan su tan ta ani mautere ne chuan chemte kan pai ro ve vi a klausia ta chuan sheite a kol thung kan thian te chu mi eng ang mi nge an ni kan shelawa ral thwa man nei chu kan ring lo na in mi tha a long chu an kutakol an du mai kan veng thong ve thawani chuwangin englai pu a pani tal meng don reng turin kanin tiam ro a pakhat te in keini thian thum chu kanin mut chhok ton ani kan thian zinga pakhat chu tunge hming ti in kan zota lerioxa ti in min changa engchen tang tur ngei ni kumsom ni nang tunge hming ti in pakhat chu kan zot le a ani chuan Kargerita Briton nam kani alauti a ke chuan Briton si longkhal ithiam lovamo kalauti a pakhat le chu a hming kan zot le a ani chuan the fields akani Angers mi korda dot ka soya wangin dam chung tang turin minti a chuti chuni lo che kumso mani ang alauti zung zunga khoi changa rontlan chhuak ngei ni kan tile a an hautu pa deuh berni om leriak sa chuan cascade atangin Saint Laurent atanga mel somnga ram hnoi ke mani a tlan chhuwa a har salo khop mai zalen tak kan ni pangalai kan ni engi soi panga itiami khonge midang pani te chu ti in kalo zo thwaya khwawang kallai an soyang main an re ta thiap maya klausia da chuan den mun thu mun ve ka ding tlang kan ni a engkim kanin shat ton a thani zeb nei ting hi in rin lo na le in pol lo na ani zok a han ti a Briton pa chuan ni e a soyang khan panga chu kan ni nge lom pani te chuan Kenneth mi sanghaman tu ni thinin anin soya tlan chhuwa tuma kanin tiam ho lain anni chuan longkhal an thiam awangin a poisalam chu seng ve lo turin kanin tiama longkhal chu an kuta kan da a sentru zong zonga keini pathum hian kan seng zela ma se tuipui kan hanin khal chhuwa ve meu chuan atuama chuan an lo thiam der silawa voisom ni te meu chu kan pil thelani tumlo takin Dutch guy nia kan su a British guy nia te kan su boka Georgetown le Trinidad inkara khan pakhat chu kan that ta ni longkhal thiam ni in ain soya amarin chanin thil kan ti a longkhal thiam omlova tuipuya in kar chhuwa hlon zia chu in she chiang em anga kan thin ur tong khongin kan that tamai ni pakhat zawk po chuan tha vele a hlo awangin longkhal na chu tuya a kho luta ama po azwang thlata ngal mai ani tichuan engtin tinemo thilawa ruangin Trinidad kha kanon kai ve thei ta shamani chu dot tel lo thudik tak ani e a hanti a thian te pani po chuan adik ti in an lo nem ngeta kan thian chu thatlak ni thawin kan sha a Papillon enge ingai ve dan anti a kein ka ngai dan kalo soi thu a omlove kalo ti a ma se nang ni tala engtin nge ti ang atile ta zela ka ngai chang ri ang kalo ti a ma se klausia da chuan ke chuan ka thatang adot soi wang chuan kan vai anun na der thong takin a omta ani don si a alo ti a ke chuan ole chulam chu soi to lawang u engpo ni se ton thlengin in mela tuipui hi in la tri hle ni ti ka she theya ti luina awanga chhuak le chau in ni ti ro ka han ti a ni e ni che mai an lo ti sapa ole tuna chuan engpo lo thleng se tuma mumal nei lovin intal buai tur ani lo thlaphangin mang ang ma ola engma soi lovin in thungoi reng tur ani ang hei long thatak kan neya kan rit hle boka chuti chung po in tui chuan in cheese ruk zetin alaron po phalo fo ani hi kan ti a meite kan zu a coffee lum tui tak kan in boka kan chhuwa don khan chaw kan ei boka naktuka ele chawila kan ti a kan thil chik mi klausia da chuan Saint Laurent damdoi na tanga kan tlan chhuwa atangin ni somli pahni aral da cha ti in thu han soya ni somli pahni chung chuan thil thatak tak kan be se phak to lo pathum lai kan nei belani pakhat chu sana thatak tuilot mai thelo Trinidad kan le compass chuanom tak kok tu ban pahnih nei le tarmit tum dar thalang plastic a siam chu
Cloud-7 le Mautere chuan sailor lukhum thatak an nei ve boka ni thum chung harsat na shan tok lovin kan kal theya tum khat chu zong dolin rual kan toka pariat vel an ni a min han chhai ta tak mai chu an hlawom thei hle ni tui chunga an lu an ron da chhuakin long chu an ron chhai vela kan hlau ngangani tiril lama kan khuru dar veka achang chuan tui chunga an lu tilang reng chungin long shola te chuan chak takin min vel kwal thuaka long mora a khal na wana thu chu min ron zuan zau thina tum khat le chu pathumin min ron ti thai ve le thunga pakhat chu kan long ma chia atlan ve zela pahni in hnunglam sir tona min ron thlop rual boka achang le chak deuh main an ron thlok thuaka long sir bang shu thuakin an lilu bora long sir le lama cha te an ron chuak le thina chutiang reng chuan darkar khat zet min han chhai mai te a uirwa zinga do ber ang main min zim luaya engma tingam silo hlau tak chunga mei khopa kal zol ang hi ka in te deuh berani thli kan han man fu deuh changa kan han chak deuh le achak ve le deuh zela kan muan le kan zol pui tok ang zelin an muang ve zel bok si a kan zawai chuan kan hlau em veka engma soilovin tritak chungin lelama kan hoiton sek mai ani atuk leina tur zanlai pel shata thlipui le ruapuin min han nuai le tamaya arap thak kheramai tui phone chuan kongzong anei lova kiltin atangin aron her tup renga a kongzong chu kilthum atangin ani ber zoke khochak chim thlang le marlam atangin aron phone thena inven zo a har em maya lelama mi suwa kan buai lain lelam kanin rin lo na lama tangin min ron khu le hlup thin tui phone in to na kara kan han laklo chang te hi chuan amang an thlak thei hle tuma kan tong lova akha tokin cloud ta chuan papi sopo atia tui phone ron kalna lam chu min lo ko hmu thina tlang tia donin tuipui chu aron her phei tup mai thina thei ang to karangin long chu kalo kwai hera kan buliam le zwai mai thina ni in ring man lova min ron nam fu thut chang hi chuan long chu awang zongin a han su ta mai thina a lei boka tui per chuan min bual le hlup thina engemaw chang chuan kan han thal zau bok thin lo om thei ber thin chu awang zonga min han su changa a han lei lop mai thin chu a khup thok mai ang ti ani veitam tak chu tui phone chuan kadar aron khu hlup thina long chhuata chuan a khat donin tui ali luau mai thina ka thian te panga chuan belte thin ruak te chu in an pai chuak sau thina thlabar tak chungin tuma in ngai to apan lovin kan phu suau thina ni tuipui phone chu na sahle ma se min han khu hlup tumpo chuan a chan ve ai sang chu tui kan thal ngai lo tlukani lo om thei em thin chu longa tui aron lu changa kan pai chhuah zo ma a adangin min ron khu le chuani ram taka pai sau atul thin awangin thlipui ruapui kara po chuan thlan tla phungin kan tal thowa zan khothim nen tuiron phone kan lo hmu mana kan lo in rin man tum hi chu tui phone sang le lian zwal ani deuh chau maya ana zong chu hmu thei ani lo awangin kan ar khothim sut dot mai thina kan lo hmu lo thin tam tak chuan longke mai lo thon om khopana in miron sudot thin ani chutiang chuan zan tumbung zan hnulam chu kan hmangrala zinga ni a chhuah ma lo chuan engma a hmu thei lo tlukani thli chu lana bok hle ma se ro a han fela ni a eng tarui mai chu kan tho huaya Nestle cafe outline tin ni lo lang chu kan loma thli chu alatamin tui phone po ala sang viau na in zan khwa a katal ha em awangin long khal koina chu mauter ta kadom tira long chhuata chuan abang ngengin kamutluta a minute som vel ka cheng man to ang tia tuin min han bual hlup maya kan har thut chuan ka ngong thleng main tuin min lo chim pawh maya tui phone chu mauter ta chuan long lo kai herna chang shalovin alo wang sut mai alo ni a kan bung rwa le thil dang te chu alang supa tam tak chu tui chuan a khor chuak boka long chu in chi thum vel chawin apil lawani
kan thil lang nuai nuai kan suitcase te thleng chuan tuma in chu kan tum lova kan thil eina trin ruak te le bel te chu in tui chu kan thal ngal bor bor veka karil ruwa mautere te chu tui phone alo wang sut le hlauna aron om thuta pil ngal mai tur kan ni ka hre chuak zoka ka zuang dora a khal koine chu ka han chu a ani chu tirle chuan ngai lovin long chhuata chuan a zuang thlabora tui chu a thal chuak vele ngal bor bora a khal koina kaman fil cha ti in kan dak chhuaka kan pia lok mel chan ve po tling to lova chuan tui phone chu lian em main aron ko phele ta tup maya long chu kai her tumin kan be fat fata tui khat lo bok nen arit sak ngang maya a her amo a in her hlei theilova enge moti ti chuan tlem chuan kan kwai her man deuh chau ti in tui phone chuan min ron nang ta ale fit som thum zeta sang tura min han sep kang lop maya kan bir liam le ta vut maya ma se a hma aya sang ma in tui chu kan lo thal man reng tho maya mautere ta chuan liter lidong gelonin thlan tla phungin alo suak lop lova midang po an ol bik lo an suak bor bor veka tui chim pure te lo chuan thlan tuin a bual hne hlomani tui chuan kan thil nei zong zong chu a thua vai vek ani tamaya tui chunga chuan ban phak maya alang nuai nuai na in tuma in chu zai an rel lo tui phone dang kan sut le hma in tui chu atam theang ber pai chhuah man a thei phei chuan lo pai chaw vek man chu chau chu mitin ril ruani kela chu ka chaw lutuk le beidong rum hial chu long khal na chil chuan ka tho hle rengot maya heta tang hian kan thian thar pathum te po chu karin pha ta hle ni Briton pa nge po chuan tuipui chunga aban phak maya a suitcase lang po chu atum bik lo tuipai chhuwa buai ringotin a buai ve thawani chu mai alani lo longti zan nan longpon lambang shula kan tui barrel phuar be po chu a phel dei nge a amang an thlak to boka tui ngeya kan om tur chu tuma in Briton pa chu kan dem pha chuang lo beise angreng de ngein tui phone chuan zia om lam apan ta zela darkar khat nuwa chuan aral muang le ta ni ma se tuna chuan kan mut bu komol eng ilo chu kan chan vek to a stove te khonwar tui le mei holba ka tui thlengin long chhuata chuan rambur ni alo let nga ta tin long chhuat thutthleng hnuaiah chuan inven nana kan dah that eitur eng ilo omna parcel kan dah that chu alo la awm boka khaile thiante u kan ti a hei ram chhun hi taksa ti lum nan in tep chin phot mai te ang u tin thingrem pakhat hi ongila engeng nge om yen chin bok te ang u kan ti a parcel chunga biscuit trin lo om mang chuan thuk kan siam chopa kan to a kan ai boka ramno kan dom lai chuan tuna tang chuan tu ma in tui hal soi oi to lo ril tram soi oi lo meizuk chak thu soi oi lo iti tong u kan ti a ka thian te chuan ni e an lo te sap sapa thli chu a han fela kan thoka chuan parcel chhunga bawng satrin lo la om pakhat chu kan han chuanga atui hang chu no khat vel thawin kan hopa bom chunga chuan secret bom riat zet chelovin alo la om boka a ha ber kani awangin le kadin hmun apoimo boka wangin kamut thluk lo nan ka zu ka tan min khek anti thlota a zia lo ka ti hle na in zuve du si hek lo le ti chuan kapum mom ta bi kani niruk kan thang chu ani ta dera voin thlengin chin khatma ka ching lo tlukani hemini tlai lam boruak chu athiangin tuipo adam hle a kamu ve ta a tui takin darkar nga zet kamu a kan har chuan zandar so che aloni a vok sathi thun min lo zwa kan ei ve a thingpui chu adai duak to na in tui ti takin ke in boka thil ngai chan pa in mei ka han zule hlat hlata van boruak chu athiang em a arsi ape una mar arsi po chu thla ang main a eng phunga siro kwai po chiang takin a hmu theini thlabial zanani a tuipui chu a chhun dum poku ka ani sari na kol chu aron eng le ta phung maya marlam kan lo kok lutuk pal theya tuna tang chuan khothlang lam nger deuh to ila
a felin ka ring ti chuan alo bera pawh Dutch Entals chu kan kawk reng reng anga chu lo chu kan buai palh hloh dah nge kan ti a Briton chuan i remruat ang ang khan kal mop mop mai la keini zongin rot tur kan nei lo ve nial tur pawh kan ni hek lo alo ti a zan khwa in thli kan nga ka atuk zing daria da chuan thlifi min ron lata a achak vak lo awangin dam takin kan tol del dela darkar somthum paruk zet chu tiang hlir chuan kan kala ole khati zong kha tun tumatan chuan nile she mai se min lo ngai thlak sakle theuh turin ka somin ka ngen chu ani in zawai chunga kalome